Khawzawl additional SP zurui duty awangin zanina hian thala yan pung khawma in khawm kaltur zong man tumin alo danga tichuan damdaw in kaltur emergency te po no ti ding in apawar chuangin alo ti ding vela tichuan in khawm an on banga in khawm bang te po traffic police ko chawin alo dan tir vela tu nen thalai tam tak an pung khawma chuwang chuan thalai te han lung oi theilawa additional SP hi chiang takin zuar ruani ti hi mu theina oma mi puilung oi lo ti hian tlangwal lung oi lo an pung khawma ti chuan tuna hian boruak hi a so sang khop maya hei hi kan sarkar te pon sia se hetiang mi ringot thi chu police atang hi chuanin omve to lo se ti hi kan du dan le an ngai dan ani he gang mi te an duty chung hi chuanin ram hi fel don lo khwa hi fel don lo chuwang chuan hela ya hian mi pui tam takin an lung oi lo nan lan tirani ti chuan Khawzawl SP office thana a zuwa ruilo ham tirania ama ro chu Khawzawl police motor mangin ron suai chawania a in thleng le turpon police in an ga chuak veka chu tiang chu adin mun ania chuwang chuan he thil hi lungoi tha lo hle maya hei hi chu kan thu nei tu ten arang lama an suspend hi Khawzawl mi puiten kan thu tlat ani buaina bul hi additional SP ani zurui chunga duty tura ko chu awang ani chu abul berani e